engpo ni se choi khama dorkal pa in poisa hi ka account ta ka deposit ang chuan make up le thil dang kamamo ho ka leinual bokang kapiana nulama hetianga poisa tam hi kala thok chuak lo hrim hrim tho chua chu soilo ka mu voi khat na ani tlai lama chuan dor khar nuwa kamamo chi hrang hrang lein ka bazar ho a nidanga ka lengam lo te ka lei ho nuala limpo ka hlim viau kanun hre om tak in tan na turani ti reng ka hre si lo ram huai laka ka thiang hlimna ka hlo ziak tu Bobby Koilam kadan pa ngain in ka thlen chuan ka in thlak ngala om hun thom no han hak chuan ka thol deuh huain ka hria nilengin me thu hnuaya dor ngakin kan oma kan thona te mit mei veng reng renga hun hmang thin tan chuan ma ni in le lo ngeya han loi lu chu a thoven thlak huai thin reng ani ka in thlak zo ka ru matanga ka chhual le chuan ka nu le ka pa chu an lo ti ti bor bora ka pa chuan choi do kan ki lin thingpui alo in mek ka nu po e rong bolin a boi hle chu voin chuan poisa chu an ron da ve te hlolomo amak hle mai an ril ruwa enge moni thok le min rul thei po ka lo ring to hlei nem ka pa ina ti chuan kan chung kwa chuan thil mak dang lam tak kan tong ani ti hai rual ani lo ka pa vek chuan khami tuma kuaran tora ka lo tang lo kha ka thil ti to ka in chhir ber chum ala ni hi alang chu mole kum heile general to a thengil harviau ma se mu let ka in be sei to lo hrim hrim an ma ni nen po khati khop khan thin rim mai sen kan in mu kha ni a sum le pai wangin thian tha po mel ma kan in siama amak hle mai ati char chara athil soyom zia chu rilfi a hran ngai lovin ka hre thiam vek ka pawana ten poisa min pe ti na mi thil then dan hriat bel chak fa hran hian ka lo ti ve thuaya kanu chuan amak khop mai voin chu ipa office ron ban ma deuh khan ipawana tenu pa an ron lut hlola an ron lut hlima tangin thu pha an ron choi ngal mol mol an lon ipa ina rul sakna zong zong kha apung nen lam min ron ru let le veka kan poyan soya wang le riluna akan siama wangin ngai dam min dila thu pha an choi mol mol mai bok ka ham hailu tu khan lo don sondan tur po ka thiam lo awa in cheng nuai som ni lai mai ni le ngal nuai som ni kha an lon la kha ani a apun na za chu ka hre ve to lo ipa kha na hre chiangang chu rei po om lovin an chuak le ngal da ya min rul thei po arin om lo te lul nen amak khop mai ati ve bor bor tun thlenga in thalo taka kan la om chan po hi ani renga tlem lai deuh khan ka pawana te hian lon lian tham deuh la kan du a an lon lak ping le kal phung vel chu ka hre thiam ve lo da kham turan nei lo wangin sarkar na thok lian ve tak kuaran toratan mananga ya kapa chu an ron dil nuwa kapa chuan thian tha te ti in kuaran tora atang zui ta kha ani an rul thale thei si lo kapa chuan a tuar ta a thlatin a hlo atangin an kat thina arul zo na po an la rei lo hle le ngal chutia poisa an ron da te nol chu mak ka ti rual rualin fabiana khan kan chung ko tan enge motak ati niangai na ka nei ngala rin lo lama sum le pain min vur zel don ni in ka hre thar le a alolan le hun chu ka ngak hlel tak zet zo tur ka nga e mani kapa chuan mami ka phone khamin walak lokte sitting room do kana khan ka da in ka hria i ulo ma kan phone ve nga lange ati a e taka ulo ma chungchang hi ka lo la soi lo take kapa naw fa ani a naw sen ani lain anu ina thi sana har sa takin kapate chuan enkol zui ma se an nu thi nu loka kapate chu accident ta wangin aboral le a ulo ma chungchanga chuan chungkua in ko khomin ro an rel zui ta ani kanu le pa te hi kumso manin nei nuwa po fa an nei theilok lova an ni chuan fa kan nei theilo nen kan enkol rem ti ram ro ti in midang chu an ngen hloma chung ko rem ti tlan na thlapin ulo ma chu fa tan an la a an enkol zui ta ani chumi atang chuan kumnga na ke ka piang ve chawa u naw dik tak kan ni lo ti hi kan soi kher lo chuan tu manan hrengai lo ti hian kanu le pa ten ulo ma an en hran lo zia a soi fia mai ome tuna chuan company nuaya thokin lunglei lama a oma
thil hote anga langa po ka pa chuan a ronin kan chhung ku a thil thleng te chu a hril ve zel thin ka pa phone sitting room do kana mi chu la in ka pa chu ka pe a kanu ei rong bol chu ka pui zui ngal cho kan ei pe me u chuan khuwa a thim ruai to a limna makdang lam tak nen chung ku in zan ria kan kil hova cho ei tui lo hi cho me that lo po alo ni lo hi tiril ru neu chungin puar takin ka tho ka inti fel me u chuan dar sari a hnai thuak to ti tur poimo om talem lo chu sitting room a chuan ka thu a ka phone chu ka met kual mai maya chuti lai chuan ka phone screen a chuan ka ngai to che room a ka ngak che ania ti hi aron langa fabiana ani ti ka hrethiam ngal ka chiar zo rual deuh tho chuan a re le ngala ke point ka ngai ve deuh tho wang chuan ka khi deuh suk nu thomno hle fel tur ka nga dewa karon chua to lo chuan ka mu ngala ni mai ti pain room chu ka pana enge moti tak hian ka phur rutlat le ngal ka room ka lu chuan fabiana chu ka khuma alo thu a cotton jeans uklam deuh le t-shirt var sar mai ha a mela tha in adu om tak zet ivari ve ti na nui suka ka lai deuh bok nen chan mai na chang hrelovin ama chu ka en ringot hello ka mu nom viawa mi nui var pa ina tile a har chuak zokin tong ring lo turin zaizirin ka hril vata a nui vaka engei nui vaka kanu le pa te sitting room an oma kan tong thom an hriange bengcheng su ka ti thop sat anuya za tole moti mai tur hian anui vak reng mai kapa te chu an ruma tal om sela zia deuh tur he pa wang hian kanu le pa te chu makti takin an om nge yang hui ham engtin nge dot ka soita kang ril ru ha mel taka omin ka tum bara min ron nai ruakin i room hi thom hria theilo turin ka siam ve kalom tu man kan tong ri an hre thei hlei nem lau thong su ti in anui vara ka thin rim lak lo to thlat atira te khan soi mai ta che ka tiram maka ti taw thlem hi ka thiam hau lovania i ti taw zel do nem ati chuan ka mel rum vak ringot a mel chu aron in thak tiala avun te chu a troi to ni mai om hian adum duk khle thlua amit chu atung zonga omin ameng hru a khap fuk le ngal reilo te nuwa a khabe chu he khuwa mina oi fual dura ka hlaulu tuk chu ka tre thot karak chia ma chu vele ama vek chuan min pom chot en po ka en ngam to lo ka mai mi ching top mai ani duat ti taw thlem ka thiam lo ka ti kha ka thiam ve dan chu kha tiang kha ani mai alu lul zong in min cho buai tum vak du su lepek om to chuang lo tura hlau tur po in ka siam thei che meng to ro le ati chuan ka meng diara fabiana mel pa ngai kha ka mule ta misual pa ka ti rual deuh tho chuan min ron fop chota ni chin lo ka thil thleng khan karil ru alu tlata wangin ka rap deuh tlat ka chhang let mai ngam lo ma se engi moti tak hian min ti zaw thaw tlata chhang let lo theilovin min siam ani berin ka hria ti sachak na in min fan chuaka ka tholop hlopa hun reilo te chunge mo kanin fo ka ti line ka thom hno zong alo phel fel le der to chutiang thil chu keima voi ni a thlen na chau ni ma se fabiana zeilu tuk wange tim na le za na ka nei to lo in sum karna ommi alovin nu panuna thil thleng tur chu kan pahni kara a thlenga tu na ka chunga thil thleng me khi poisa in hral donila ka chiar to viau ta ve ang kasira mu chungin ka sama chula fabian voina pawana te poisa min ron pe ka khan I in rolem nangma thil ti nge thil thleng pa ngai ve reng ka ti sap ka zo na chu angai serious lo hle ti a hmela tangin ka hrethiama ka tan har sa hleinem naktu ka iu in poisa tam tham taka dongang Aizol bypass road an siam thar tur kha iu malak na awangin Mizoram sarkarin an company kuta he na hi anda a cheng vai bel che zanga lai man na tur na lian tham tak an hu hi an company chairman alom ema iu hne na lom thu soina nuai soma pe ang engkim ruam han fel sa ani kan tan thil har sa omlo mi nun na chunga thu kan nei theilowa mi hring nun na lak ti lo chu van nuaya kan tan thil har sa a om hleinem nangpo ka thui oi chuan nula house satakini mai
zantin re ti sanzel phei chuan I hausa chak ngotang ti in anui kur kura chimom su ka ti hlak ole duat naktu ka ilo man su I mumayang engtin ti in min zot lola min ring to pro dil chut lutuk thil hril fiakil kel ngai hi anin om ati chuan kan nerasak kan thil ti awangin ka chaw ve deuh nen mutchuakin min ron zem chi aya kamu hil zui ngal Julie thote tunlai chu kai tho ingai rengmai ron tiria chuan ka har hlola kanu chuan ka room tu ver parda chu alo keu mol mol ni alo sang hle to a kamut thil ma khan ka thomhno ka hak that om reng ka hre si lo ma se thomhno ka lo havek si Fabiana hian min hak tir vek thina niang muang chang in ka thowa kamut puan te ka thle fel nu chuan ka room atangin ka chuaka ka pa jing chuak po alo ho ve chia cho kan eya ka panen nalamakal turin kan in buat sai zui ngal ka hun ton mek chu ka ngai tu thina hetiang tong ve hian om to angem le ka mahuna engtin nge ni zelang ram huai ka ngai zong chu ani deuh bera sumle paya nassa takin min vur ma se karil ru chung ril tak chuan in thiam lo na lian tak ka nei ma se mihring nuna suma poimo si a kan dam kho chu anan poisa kan tho chu angaya mi pa ngai khosaka kan khosak theinan sum kan mamo a mi hausa ni tur phei chuan tam tak nei angai mi hringten kan in te dan tam ber chu sum le pai kan nei tam dana te in le lo kan nei that dana te le in chung bungrua kan nei that le that lova te ani deuh bera chu Mizoram a cheng Christian ten kan ti dan po ani ko ran tam takin mason na kan te dan po ko ran member ten kan sum tho kho ma pungem ti velbor ani thin ko ran ngai sak ngai lo le pathian po ngai sak ngai lo wa tal mai thin jinga tangin mi engzatin nge ko ran ron bel thara mi engzat nge isuaringa Christian nundan dika nung tura kan cher chua ti lamin kan in te ngai lo sumle pai tho tam thei ko ran chu ko ran mason taka kan ngai deuh top ni in ka sheber heng ka soya tang ringot po hian kan nuna kan da poimo zia kan hre theyang keipo chuan ka thupui ber anilo theilova sumdu luata wangin ram huai angai zong po min ti se ka phathei hau lowang chu tiang ani rol chuan thil sual lian tak ka ti zia ero ka hre chiang hle a ka mi hring puite laka mai nilovin pathian laka in thiam lo na lian tak ka neya chu karil ru ti hre om em tu po ani dora ni leng in kan oma ka tho puite nen po in komin ti luam ma ila karil ru chu mundang daya a om thil chi sang ka ngai tu akwal na sa hle a keima in sum do na bultran tumila ka paten minrin hello nan poisa dilila ti chuan ka mingin sum do na ka tran chuan Fabiana tan po keima puala min vur arem to anga mi te min mu dana po ka sum do na ahlok hle anga an ngai thei do na ni ti in ka ngai tu a ka ngai tu na chu Fabiana po soipui ngei ka tum ninom du hun biak thei lo hi anin om ngai man po om lo zana aron langanga khuma min keule ringotanga ka ngai tu an awang chuan kan nui suk ka ma a ka thian nu jeni alu oma wangin enge ngai tu a khatiai nui suka tlangwal mel thai dri mani mo ti paina nui uara kamu manga ka tlangwal mel thamu ka ngai tu mole ka ti chuan an nui zale hle to kan tho na dor nei tunu nuram tei po hi afel ve shim a hnuai thok tele a fa te rual deuh tho ni ma ila kan mi zemil tokin min rual pui kom thiama an dora kan thok hi kala in chir ngai lo ma se ka plan akal tuang ani chuan reilo te a ka chua san angai mai thei voina poisa engzat nge ka don shelo ma ila tam tham tak chu ka dong don ti ka hria ka WhatsApp message ton ri data chuan ka phone chu ka en vata Fabiana ani duat ka kalsan reng lo chi ania ibula ka renga ma se thim hi kan ta na ruat ani awangin karon inlan theilovin I hmuwa karon inlar theilo mai chawani chuan mo kho en chung zong chuan ka thil ti theina ka mang theilo bok zana I ruma kalo nga kang che ka mangai che muwa a message ka chiar zo rual chuan ka khisuka customer kan nei zuita ka wangin ka ngai sakman loklo karua man na chu hril chak hle to ma ila message type du ka peilo wangin zanlama hrila tan ka khek ta zoka ka ho ma wak lowang
rin om takin min lo ngak phut mai te ti in ka reply a ka ngaya ka veya ka zong ka hlan ral na mi pa chu ka ngai ve bokang chu o mi pa tia soi ve tur ani chi em ka hrelo mi hringa ni miau lova a mel that le du om e ma wangin ram huai ka ti phal lo hun reilo te chungin ka hlim na ber kamamo engkim hretu le kong engkim a min tran pui tu ani ngal dera hetiang em a min ngai sak tu le min ngai tu chu tunge ngai ne phalte lulang ina ho hlan mol chu ka nga khlel ka ruwa man na chu kanu le pa bula soi ka chak to a kanu le pa hne na ka soi chak na ai ma chuan Fabian hne na ka soi chak na ana sa jok zanria kan eilai chuan pa thil dil che ka du a englo pa hetiami nuaya in hlo ringot ai chuan sum don na hi bultran ve ila athangem in hriat lova kalo in khol ve char nuai khat vel chu ka nei ve a chuan irem ti chuan poisa hlom kan nei tam deuh lai hian tlema zong man min phal sakla thom no dore mo pheikhok lam chi dore mo siam ka du dewa in thlasung tak hian ka ti a ka zam lu tuk chu ka o aloi sin ru tin ka hria ka pa chuan o thian khak pa hian ni a thaviu maya amai ro chu enge hlo ka nga enge nakin zel tan tha ang ti te po ngai tu chian deuh a tha o mange chu wangin inu nen kan lo soi thale photanga phal lo bur thu chu om mi lova kan la soi thale don nia tin I upo kan lo varon venga takana I upo in voin khan an company hne na tangin lo man tam tham taka dong ani o masin mole chung tenen po chuan tran ho dana omang ati chuan an phal ngei po ka ring ve ringot zanria ei kham chuan ka phone chu ka check kwal vel mai maya ka phone a chuan ka bank account na poisa lo lu na ka hmu a atam ka ti in mak ka ti hle mai ma se Fabian a thil ti ani ti ero chiang takin ka hria cheng nuai nga ngot ka account a aron lut le ni chu zanri ei kham hian ka ruma lu ngal mai chu du viau ma ila ka nu le pa ka hmai za ve si a ril rukhing bai de win sitting room a ka thuma support train ka dan pa ngain ka nu bula ka thu a ka panen zone chanchin thar an ngai thla uluk em mai le ngal chuti lai chuan Fabian an message min lo thon le man mo to a duat irei ka ngai to chi ania chuan lam engi mo siam la ron kal to mai ro mo a message chu tong kampa ngaya soi ni se min ngen ngoi don ni in ka hria kalo phei don min lo ngak lok ro ka pa thil ka dila min pek ngei theinan adu dana ka om ma sak phutanga ya lom ti in ka reply ngala ka kuta da to bro ti zonga ron thon karil ru a man mo ema kanu le pa chuan ka om dan chu makan ti ang ti ka hlausi hetianga Fabian ane na kan inkom ma kha chuan ti tur poimo kan nei lo chuan sitting room a kan om hova kan ti a TV te en hovin kan inkom khom thin kha ani a ma se a thei to lo chuan lam tur zongin chaukalama ka teya a to pa chuan nu kamu ma don naktu zinga train wak le to ka du a enge mo poimo a om thut le min ron kai tho mai ro u ka ti a ruma kalut zui ngal kalu chuan Fabian a chu khuma alo thu a ke korbul khup thleng lo deuh a hring lam a ha a t-shirt englam deuh thiang hlim tak mai a hak chuan atilang thazual tak zet kalu rual chuan min lo nui suka irei alo ti ngal var ka soivek to kha thil hril tur che ka nei chuan thil min ti sak nge yangai bokang ti pa ina bula chuan ka thu ve ngal enge ni min order deuh ti na mi anui var a hawa rual tha mai te chuan atilang thiang hlim ngoi englo nula hausa tak ni ka du ani mai chuan ka pa hna dor siam ka dila kanu nen an lo ngai tu tur thua soya a phal mai ka ring a phal hlau chuan min tran pui ro o sum don na hlok tak nei ka du a nula hausa tak ni ka du poisa ka mamo hnem don ania ka ti ngal tong in thiam lo na ka nei hran lo a chan chu atira ama min soimu ani miawa ka somna ipom chuan nuam satakin ka siamang che anga sumle pain na satakin ka vurang che atitla talom le kapa poisa ka dil po kha min rin hello nana dil satli mai kani Fabian a chuan ka tran pui don lutuk che
ma se keima chau kan ni lo kan zinga hian ho tu le lalber kan ni lova chu wang chuan kan thil ti dan thin min zom sak ve tur tam taka omang ati chuan a soi chu mi pat mei chian man ba kan ni ka ring lo ve ringot hei iron lana tangin ila mai mi lo chu ania ka in pe viau zela ni lom ni ka ti chuan anui le suk to ka ria khatiang lo deuh te po ke ailal te hian an phu thina sin ati chuan ka hre thiam lo hle mai enge soila a har savak donami ka ti bak deuh hlar to a Julie ingai har salu tu kan ikha thil har sa ni lo zan in chu thil dang lam tak ila hriat ngai lo tur ti ang miang thoven mel fe hian ati a enge soiphot la ka ti ve tlat kan tianga i hremai dona lom ti in a ipte hai ruk ruka mombati panga vel tur hi aron phora lekha zial sei angreng taka phor boka chuata chuan lekha chu a pha a chevel chu uluk takin kalo thli reng arsilem achung lamarin bial om ka mu chuan enge min ti puya tum ti chu hril fia kher ka ngai lo hetiang hi movie a ka mu fo to thlat setana hnena minin thoi puya tumani ti chiang takin ka hria bati ho chu achikaya arsikil zela chuan ada dandana fabian hetiang hi ka ti du lo ka telve chuang lowang ka du mi lovania ka ti chuan zai dam mel tak hian min ena alanui var thomai thil har sa hleinem keima avekin ka ti dona lom min lo thlir top mai ro ti in an nui suka arsilem a pha chu a mazona ada a lekhabu pakhata kewa a phun muala chuti lai chuan kan in chu a nging ni mai hian ka hria ka thut na khum te chu a khur dera mak tak main mut chuakin min ron zema men lui ka tumpo in ka meng thailo engma ka hrezui talova ka harle chuan ka ban veilam chu a thi phle ka en chuan zai kuala ni ti hriat takin alo ka kual raya thi ero chu a chuak to lo fabiana sira chuan ka lo thu sop niaya fabiana chuan enge mohi ala cham mual reng ka chu thi sen rimina thang huam hian ka hria ka thi sen la chuakin setana hnena in thoinan ka thi sena mangti ka hre thiam ngala hre om ka ti tak zet fabian ka chunga eng thil ngei ti hi hetiang thil hi ka du lova sin ka ti chuai rai ka zoi ve ka wangin ka che chang pe meu lo